Awle, kan channel chhungkua te chibai vek ule. Harsatna neuh neuh kan nei avangin duangin kan lo let hma thei lo va, in mi hriat thiamna ngen chauh lo chu tih theih kan nei lo a ni. In mi hriat thiamna kan han ngen tak meuh meuh a ni. Kan dam anga tun atang chuanin kan ti chho leh char char turah ngai ila. Chutih rual chuan a hmaa video dah tura kan lo ruahman lawk a kha. Kan dah mai theih loh avangin a thawmthu kha kan chhiar mai theih loh avangin kan chang ta lo va ti mai la. Tunah hianin eh thawnthu danglam deuh hlek pasal tha thawnthu ni lo kan rawn dah dawn a. Bul atang hian ngun takin min lo ngaihthlak sak leh ula a fuihna te kan sawi tak angin dawnsawn kan inpeih dawn a. Tihsual hi kan nei deuh rem rum zel a. Tin, lehkha chhiar hi a har em em mai a, chumi ni vang chuanin in mi fuihna tawngkam te, khang zawng zawng te atang khanin kan lo insiam tha ve zel thin a ni. In mi fuihna te kha kan dawngsawng reng thei a ni. Zan vak hlimthla ziaktu Sangpuia Khawlhring bung khatna. Boruak vawt vin tuk leh ṭeu chhum zing luih luih pawhin a dan ve theih loh. Chhungkaw mamawh thawh chhuah nana zing leh zan sawi lo a chhuak ṭhin. Nuam tih vang leh hlauh loh vang pawh ni bik lo a, zing khawvar pawh nghak hman lo a, vawt tia khur hlak hlak chunga lo kal dun bauh bauh mai nu pahnih chuan an hmaah enge an tawn dawn a, enge an hmuh dawn hre lawk sela chuan Hetiang boruak nuam lo leh tuma la thawh hun lo thim fate rorelna inthla a zar hun lai zinglam dar thum chho velah hian mahni inlum chhuahsanin an pen chhuak hauh bik lo ang le. Em khata an thil phurh chu engthamah ngai lo tih hriat zet hian an pen hlawk hlawk a. Meusa fanun em ruak phurh pawh an thiam tawh loh laiin anni chuan an phur a ni tih pawh an inhre chang lo zawk hial tawh a ni. An ni tin nun leh kum khaw tih than a ni miau si a. Vana pa hall kawt an lo pel a, zawi te te a titi dun sep sep in Zodin an lo thleng phei ta reng mai. A thiannu tawng bawrh bawrh lai chuan pakhat zawk chuan, Oi, enteh thiannu chu lai mi saw, mihring nge ni thil dang zawk tiin a thiannu tawng tui lai chu a kuah ding nghal chawt a. A hma lam chu a kawk ta va mai a, a thiannu tawngtu lai pawh chuan, Oi, khawi maw tih pahin hlauthawng rawl zet nen chuan a thiannu kawhna lam chu a hawi phei ve a, a thiannu hmuang chu a va hmu ve ta. Motor tlan vei vak a awm lo a, mihring phei chu an vak a ni mai lo, hmuh tur an awm lo chiang hle a ni. Chhum lei vak tawlh dul dul leh boruak vawt vin tuk mai chuan a khung bo zo a ni mahna le. Cinema hall hlui piah zawn deuha kawng lai mihring ruang am mu zar mai chu a hriat hle a, chhum te chu tawlh dul dul mah se mahni hma zawn hnai vai chu a hmuh theih a, khaw hmuh a hla lo tih mai chauh a ni. Nachina tawng bawrh bawrh zawk chuan, Hawh thiani, i kalsan teh ang. Tu emaw zu ru chat thla mai mai a niang, kei chu ka rap deuh riau a nia, tih pahin a thiannu banah chuan a vuan a, chhak lam zawkah chuan a kalpui ta a. Mahse thiannu zawk kha a rilru nuam thei ngang lo a ni. Thiannu a thi nge dam tih tal chu ven teh ang. Zurui chat thla ni se tun ang hunah em chuan khawlaiah a mu bik dawn em maw ni le? Mi kut tuar te hi a lo ni reng ang e a, a tih takah chuan hlau chung chung chuan a enfiah an tum ta zawk a. Hmeichhe awm nem zawk tih takah hmanhmawh lo leh tim dai mai chuan an pan hnai zel a. Anmahni thawri pawh chu a ring mah mah tawhin an hria a. An banah ve ve chuan invuanin an thinphu a rang dun khawp mai. Chutih lai tak chuan an hnung lam atangin thawm a rawn chhuak ta a, an phu nasa lutuk leh hlau bawk si chu an awi tuar mai a. Mahse chu thawm lo chhuak chu tu dang ni loin an piah lawkah Assam Rifle duty thawm a ni tih an hriat chuan an hlauhna te chu thlamuanna a chang ta hial zawk a ni. Mahse chulai mihring mu reng chu a la che ta chuang hauh lo. Chet zai reng a rel lo avang pawh ni loin a hun leh hmun ten a zir em avang leh chutiang thil chu an la tawn ngai loh a ni avang pawh ni mahna an thakhur te chu a hriatthiam awm hle mai a. An hnaih zel a, a bul an va thlen chuan chu pa chu lo che chhuak tur chuang a lo awm lo tih chiang reng mai hian a lu bung chu a lo lum hrang lo chauh mai hi a ni a. A taksa thisen bual zui mai nen chuan chulai hmun reh tak chu nutling pahnih hlau thlabar a che thawmin a luah khat zo ta a. Tluk leh tlan fawmin an lo kalna lamah chuan an pai phei nawk nawk a. Assam Rifle duty te pawh chuan chiar hlutin enge thleng a, eng thil nge ni ta tih fiah turin an lo tlan chhuak ve nghal a. Gate pawh an pel hman lo tih ah chuan nu pahnih hlau thlabar te chuan an va su rawk rawk a. Mizo leh vai a sawi theih loh. Duh ber te changa an bei thin dan ai nasa zawk mahin an bei khur hlawk hlawk tawh mai ni. Chutia an rik tak nuai nuai ah chuan a bul vela mite leh sipai thenkhat te pawh an pung khawm a. Chulai tak chuan Assam Rifle pakhat chuan mithi ruang lam chu kawkin a theih ang leh thiam ang tawkin a che ta chul mai a. A kawhna lam an han en nak chuan mithi bulah chuan eng thil emawni lian deuh mai leh sang zet mai hi ṭiau chhum karah chuan a tawlh sawt hluau hluau mai a. Ṭiau chhum nen chuan an tawlh dun dul dul mai si a, a rap awmin thauah a hman a, che chang ngam pawh an awm lo hial a ni. An en liam tawp mai nghe nghe a ni. Bengvar zualin police lam an lo va hriat tir a, police station nen a inhlat fahran lo bawk nen police te pawh an lo thleng thuai a. Police zuan zang leh fing tak tak huaisen leh remhria te meuh pawhin chu pa ruang chu hmuh hrehawm an ti ve khawp mai. A hmu hmasa tute chu thu zawh fiah turin an hruai a, mi ruang chu senghawiin an hriat duh leh tul ang ang te an ti fel a, mi an pung chakin thil awm dan hmutu pawh an thahnem ta phian a, tualthattu erawh chu rin dan an nei thei lo a ni. A hmutute sawi dan chuan hlimthla ni awm tak, lian em em mai leh sang tak, ke kal lo a tawlh a tawlh dul dul a ni. Chiang tak a lang lo a ni. Chu bak an sawi fiah thei lo. Police te pawn rin dan leh ngaihdan nei thiam har an ti hle a. An hmel a mak tihna leh rap deuhna lo lang chu hmuh hmaih theih a ni bik lo a ni. Chhun a lo ni a, mipuite chu anmahni tulna theuhah an zi mur mur a, Zodin leh a chhehvel te chuan zan lama thil thleng chu an sawi ve laih laih a. A then chuan ramhuai emaw chutiang lam kaihhnawihah chuan an ring deuh ber a, thenkhat erawh chuan Burma mi emaw vai emaw kan rama hnam dang awm a nih an ring thung a. Heng hnam dang ho kut kan tuar ziah mai leh kan ram chhung ngeia hetiang thleng fo mai hi ninawm an tih thu leh tha lo an tih thu te chu an sawi ve laih laih a. Enge an hmachhawn anga enge an sawi tak khi tih erawh chu an hre lem lo a ni. Police station ah ve thung chuan an ruang neih chu an post mortem a, tunge a nih a, engti mi nge tih te an chhui a, an buai nak nak hle mai a. Ruang chu post mortem na atanga an lak chhuah hnuin mawkah an dah lut a, amah hre tur leh chhungte tan a en theih a, lak theih turin an dah fel a. Case aio te insiam felin a chhuitu pawl bik ho pawh an vir buai nghal vat vat mai ni. Chu mi zan boruak awm dan chu a nuam loin ruah a hmi seng seng a, chhum a zing chuai chuai mai bawk a, motor leh mihring vei vak an tlemin khawlai a reh duk mai a, a dawi deuh te tan chuan hlauhawm duh tak a ni ngei ang le. Chanmari kawn atanga bazar pan thlaknaah chuan muangchang ṭeu chhum a tawlh dul dul mai a, a thlang lawka inchhawng hniah chuan naupang a han ri nak nak a, naupang pakhat chu pawnah a tlan chhuak a, pawn a tlan chhuak chu a ṭe chul mai a, a thiante leh a chhungte chu rang takin an tlan chhuak nghal a, a nuin Mate, engati nge eng thil nge ni ta? a tih lai chuan chu naupangte chuan an inbul kawngka pui lam chu kawkin chhum tawlh dul dul kar a, lian leh sang zet mai tawlh ve dul dul chu an hmuh meuh chuan an vaiin an che teng tung mai a ni. Chutia mangang au rawl awm takah chuan enge thil awmzia tiin an lo ngaihven hlawm a, a lo lang hmasa ho chuan eng emaw chu an hmu hman a, mahse a bo chawp chilhin a reh zui ve ta mai a. Chu thu chu reilote a darin a hma Zodina thil thleng ta te nen chuan mipui a ti chiaiin an thinlungah hlauhna a tuh a, hmeichhia leh tat chak lo te, naupang deuh te chuan zan thim an hlauin khawpui chhung boruak chu a rit churh mai a ni. Aizawl khawpui a ti ral ṭi a, nunau mang ang leh hlau thlabar a siamtu chu eng nge ni a, eng thil chiah nge a nih le? Police lam pawhin rindan leh ngaihdan an nei lo a, mipui thlamuan turin an patrolling tlauh tlauh a, an hahin an fak awm tak zet a ni. Mahse mite thinlunga hlauhna erawh chu an thai bo sak thei chuang lo va, Khualthuthang leh arpan chuk an ti ang deuhin chu thu chu a thang nasa tual tual a, thisen dawt chingah te leh thlarau inlar ang te hial a sawi a hlawh ta nghe nghe a ni. Enge a nih chiah a, engvanga lo inlar nge tih chu hunin a la hril dawn chauh a nih hmel. Chu nula chu a hnathawh na atangin a bang tlai deuh a, an veng Bethlehem a pan meuh. Chu nula chu a hnathawh na atangin a bang tlai deuh a, an veng Bethlehem a pan meuh chuan khua a thim ruai tawh a. Treasury atanga chhuk thlain a haw kawng pangai Bethlehem lamah chuan hmanhmawh zetin a kal hlawk hlawk a. Vawiin tlai ber kher chu tumah thu rawlpui tur an awm lo nge nia. A reh kher mai, Bethlehem bung lian awmna lam panin a chhuk zel a. Mahse amah ngaihthat lohna eng emaw tak a awm avang leh hlauhna in a tum avang chuan a ding det a. Kawng chhuk thla chu a en a, engmah a hmu lo. Mihring pawh an kal hek lo. Midang an lo chhuk ve mial mahna tiin a hnung lam an en leh a, mahse tumah an lo lang mai bawk si lo a. Chulai tak chuan ruah a lo hni leh seng seng tawh a, chhum lei vak a zam chuai a, a vawt tih vang leh a hlauhna nen a khur der der tawh mai ni. Ruah surin an an huh lutuk loh nan a hmanhmawh a ngai si a, tichuan kal thla leh ta hlawk hlawk a, bung awmna a thleng thla tep tihah chuan a hnung lamah midang lo kal ve an awm tlat a hriatna neih vang leh Thawm a hriat avangin an hawi chhuak a, chuta a thil hmuh chuan a thauah manin hlauh luat avangin a che ta chul mai le. A thei anga chakin a tlan thla a, mahse a tlai zo ta. Mitmeng de ruai mai leh thlahlai pui nei ang maia inzap hluau hluau mai chuan a lo hnaih ruak tawh a, nula nghawng chu a thler phei duai mai a, au thawm chu a reh hmak mai. A aiah thisen chik chhuak tuar tuar chuan a luah lan zui ta zawk a. Nula thi tur tal aih aih bulah chuan chu thil chu a meng de ruai mai a, a hmel tihbai awm zet leh a pianphung mak sak leh rap thlak lutuk mai chuan a kal hual thur thur mai a. Thei leh thei lo lo melh tawk tawk tu nula mitah tak chuan hlauhna leh mak tihna a inzat ngei ang le. Chu nula taksa chuan thil hring hnang thlur mai rimchhe fahran chu a far thla koh koh a, chulai vel boruak leh thil thleng chu a inhmeh phian ta ve ang le. Hmeichhe mang ang che tuar tuar thawm kha hria in a thlang lama in awm ho atang chuan an lo chhuak khawm sap sap a, thawm a reh hmak tawh avang chuan enge thil awmzia fiah tumin an lo thawk chhuak ta hlawm a lo ni a. Mahse an hmuh chhun chu nula ruang let reng mai leh a nghawng a pawh thlenna hnu hma awm chauh mai chu a ni. Chutia nula thi ruang an hmu chu an rap kher mai le. Tlangval rual chu intiam rualin tunge tu thil tih nge ni tunge that tu? Tin an tlan kual a, mahse engmah an hmu si lo. Tun hi a vawi hnihna ni ta. Aizawl khawpui boruak chu a van ral chi teh reng em. Police lam leh hnuchhui mite an lo thleng a, an tih tur ang ang te an tih mawlh mawlh hnuah chuan a ruang chu a chhungten an la ve thei hram a. Rawng taka a thi pawh tih tawh nak lai chuan a ruang pawh chhungten duanga an sawngbawl nghal thei lo chu na an tiin an chhungril an a vawng vawng mai a, an tuar hle a ni. Aizawl Police Station Committee Room ah chuan Police lam mi lawk pui pui leh Home Minister te Constable thlengin a kim tur chin chu an thu thap a. Home Minister thar chuan thu sawiin mipui leh media lam ten an nawr nasat zia leh khawpui chhung ral muang lo lutuk te Police ten mipui an thlamuan zawh tawh lo thu te he thil hi rang taka chhui chhuak tur a theih tawp an chhuah ngaih thu leh Police te pawh tumah chaw lo a, chhun leh zanah kawtthler a insem darh vek tura duh thu te sawiin nangni ho ah hian kan innghat a, mipui thlabar te hnem ula, inmualphona hliah khuh turin theihtawp chhuah ro tiin fuihna thuin a tlip zui nghal a. DGP, AIG, Commandant, SP, SI leh Constable thlengin an ding a, an ngaihdan leh duhdan te sawiin Sipisial team an din a. Anni chuan chhun leh zan awl lo a chhuiin buaipui sela tih chu an pass ta a ni. Dawrpui nula hmeltha leh pian nalh a college kal lai pawh college miss te hial lo ni tawh. Mitmeng mawi leh hnar ngul invuah fuh zet mai a ka reh chu a zim hret a mawni tih tur. Mahse hei ai chuan zau sela a mawi chuang lo ang an tih fo. A mawng bawr leh a awm bawr en zui hlawh zet mai a thil tihna apianga zei fahran mai an veng chhung mai pawh ni lo. A kal pel tawh tlangval te mit la tu leh an ti ti tui lai thlak tir thei tu nula Vanlal Ruati Ruati chu a inbual sar sar a. Ani hi a hma lawk a ASI tling thar leh Cpcl training zo hlim hlawt a ni a. Uniform hi a inhmeh nge amah hian uniform hi a hmeh zawk pawh hriat hran lo ngei mai chu. A inbual zo a, room a awm lai chu a nuin a lo ko a, Mami lehkha tur a lo thleng a nia. Arjun a inti leh nghal tia a lo auh lauh lauh takah chuan mawng bawr sawi nawlh nawlh chuan sitting room lam a pan a, a lehkha dawn en chuan a kawmah chuan Confidential Most Urgent tih a lo chuang kalh mai a. Rang takin a room lamah a let phei pui leh ta nghal a, a nu chuan a chezia chu lo en reng a, zawhna mitmeng takin melh mah se a ka chuan engmah a zawt bik lo a ni. Chutih hun lai vek chuan Aizawl veng hrang hranga midang paruk te pawh chuan a lehkha dawn ang chu an lo dawng ve theuh a, an dawn lai an thil tih erawh chu a inang vek lem lo a ni. Mahse an lehkha thawn dawn avang chuan hmanhmawh takin Aizawl Police Station lam chu an pan ta theuh a. Ruatin Police Station a thlen chuan a lehkha hmuh ang hmu ve mi paruk zinga pahnih chu an lo awm tawh a. Station ah thu loin Emergency Meeting Room Secret Chamber lamah chuan an tlang thla ta zel a. Chulai lo awm te an hmuh chuan an inkheng khawng that that a, an thutna lam an pan ta sang sang a ni. Chulai lo awmsa te pawh chuan an lo chhawn a, an hmel erawh chu a nui sang hran lo hle a ni.